Pasaltha Keisata then sawmna ziaktu MS Hrawte Riangvawn Hraichawi Thiante u, vawiin kha in awm lova kan lal pawh hawi hai viau asin, tia Luain Keisata leh Chhawnthanga an melh zuk chuan Ngharmana pawh chuan, A ni ngawt mai, kan lal chauh ni lovin khalai awm zawng zawng kha an hawi hai ni ber mai. Sawi tur a vang duh hle a ni. Valupa chu velan Thuama kha in lama an tir ngawt a. Mahse chutah pawh chuan in lo awm chuang si lo. Han ti ve supin. Nia, keini ang teh khatiang hun a lan ve kher pawh ngai hleinem le. Chawmpang kara mi mai mai kan nih hi. Kan lo lan ve a, a phusa ber bera kan lo tan ve zawngin Tute emaw chuan an helh dawn lutuk a. Chuvangin keini hnam chawm a kara fahrah leh nghal te chu a lang lo chinah mipa takin che ila. Ropuina leh chawimawina erawh chu milian faten chang se. Chu chu kan chan tawk a ni. Mahse, mite hian tunge dik zawk leh innghahna tlak, rin tlak chu an hre tho chuan ka hria. Kan chan tawk a lungawi hi a tawk viau mai a ka ti. Keisata chuan a lo ti sam et a. Keisata thusawi chuan a hneh tlang hle ni tur a ni, an ngawi thap mai. An hma lam chu an thlir vang vang hlawm a. Ni e, thianpa, i sawi dik chiah a ni. Keini hnam chawm a karah fahrah lu bawk rual mai mai te i zawng. Tihian an tihna lam lamah thu awi takin phar kual mai mai la. A tawpah hnam chawm tih hi kan hlawh leh si a. Chu chu kan chan tawk a ni. Chhawnthanga chuan lo ti ve hmukin harsatna leh lungngaihniah chuan mi huaisen te, hlimna, lawmna leh chawimawina niah chuan mi chhefa kan ni leh si a. Ngarmana chuan a lo ti ve khav a. Umm, eng pawh ni se, lawm takin awm phawt mai ang u. Engtik emaw chuan an hmuhsit hnam chawm val te hian he khawtlang hi kan veng himin kan kutah a la innghat ngei ang le. Chutih hunah chuan hnam chawm fahrah tiang zawnga inhmuhsitna tawngkam hi tih ban a la ni nga. Heng avanga kan inthlei thinna te pawh hi a la bo dawn a ni. Luaia chuan lo ti ve charh charhin, Chutia eng eng emaw sawia an ti ti melh melh hnu rei lo teah chuan kawl rawn engin khua pawh a rawn var ta a. Daitam vate rual pawh zing boruak tha leh nuam tak an hmuh leh vang chuan lawm takin an hram chiah chiah a. Hahuk chhungkua pawh kawr dung khawk rum rum khawp chuan an hual rev a. Chutih laiin Keisata te pawh khuan vara eng boruak man tawn tak si loah chuan mahniin lam theuh panin an haw ta. Chutih mek laiin Sabual khawlal inah ve thung chuan an pasal tha leh mualkil upa te chu thu thapin an thurel kawngah an len tlak a rual lo tih hriat zet hian an meng dur khup hlawm a. Lalpa, kei zawng ka lung hi dam thei lo a ni. Hetiang hrim hrima kan hnam chawm hmeithai te nufain khawkhat Lalkhawn bawl upa chhungkua min an chawk buai ngam mai chu lungawi hi a har lam deuh chu ni e. Upa pakhatin an tih charh charh chuan Pasal tha hau chem, khawi khuang en pan i tih kha? Tiin upa min Zalawia chuan hau chema chu an zawt a. Hau chema chu muang chang a rawn hawi chhuakin, Ka pu, Seipui khuan pan a ni. Anmahni lo chhantute kha Seipui pasal tha Keisa ta ten ni e. An tih chuan, Kan sai lo ngum khak pa chuan a khua leh tuia kan mi tlak tlai lo te nufa chu a lo pawm a nih ngai chuan kei zawng ka thin a dam dawn hlek lo ve. Hetiang em em a Zadeng Lal ropui chhungkua min an ti thang tlawm mai hi, tiin Upa Zalawra chu a per tau sak sak mai a. Midangte pawh chuan Upa Zalawra lungawi lo han tal kual vel chu ngawi reng chuan an lo thlir a. Ni, anni nufa chauh kha kan hrut thei lo vang. Kan pasal tha hliampui tawrh tir a, kan tlangval nunna hial pawh laksaktu Seipui pasal tha Keisat an tih hi a lu kan la ngei ngei tur a ni. Pasal tha pakhat chuan a lo ti ve khauh bawk a. Ngawi teh u, chik zawkin thil hi ngaihtuah phawt a ngai e. Seipui khua te hi kan tum ang ngawt chuan kan sawi sain ka ring lo va. An pasal tha rual te an kawl hrawngin an awm a khauh hle mai a. Bakah khawlian tawk tak an ni bawk a. Zawlbuk pawh pahnih ngawt an nei a ni. Chutiang chu keini in zanu fa lek khaw tan chuan pasal tha te tel lo pawn an tlangval te han inpeng puk ringawt pawh hlauhawm tham an ni. Kan chhaih kawlh ting anga rawn er let leh tak tak se. Kan duh bak bak hi kan tawlh leh si anga. A vawtuin ek a cheh tih zawng zawng hi kan la neih zo ang tih pawh awl zat e. Upa Denghluma chuan a lo ti ve khauh mai. Chu Upa Denghlum, kan sailo ngum kha kho lakah chuan Zadeng Lalropui upa meuh chu i tlawm ta tihna em ni? An ni nena buaina neih ai chuan tiang kan nih tawh hnuah pawh lungawi taka awm hi a tha e i tih nai lo maw? Upa Zalawra chuan thip zeta melh pah chuan an ti a. Chutiangin ka tlawm ka ngam lo hul hual e. Keini zawng tlawm ral raih hi a tha e ka tih ka van hre lo em. A hma tang tawhin ka thu hi a bawp lawk zawng leh a he zawng hlira inlak mai chu i enge maw ka nia? I chaw mi hrai ka ni em ni? A chutianga min han chhan teh fo chu le. Seipui hi kan hla ve ka tihna a ni lo va. Mahse kan intam hleih deuh em mai a. Nakinah hian an lakah do han la ngawt dawn pawh ni la. An velah khian an chipui sai lo lal te an awm thep thup bawk a. Kan tan hian a harsa deuh angem kan ti mai nia. Khawtlang hma khua ka ngaihna leh nunaute chan tur ka dawn vang zawk a sawi ka nih chu. Vanglaia sapui mei chelh ngam ve ngat Denghluma hian do lak hrim hrim hi ka hlau hauh lo ve. An ti leh ta cheu cheu mai zawng. An boruak chu a tang at tawh mai a. Ekhai, kan thu chu duaina saisa dawn ta riau mai ka ti. Engpawh ni se, kan hmeithai nufa te chu An lu kan laksak ngei turah ngai ila. Hetiang khawpa kan fanu Lalthisen kai meuh an tih bawrh ban avang hian dam reng tlak an ni lo. Tin, kan hmeithai nufa lo hum a, kan pasal tha te kut lo thlaktu Seipui khua te chuan an phu tawk hrem nan hmu ngei tur a ni. Vawi leh khatah bei huk lovin rawl ralin kan cheng a. An pasal tha te a mal te tein kan phil nghauh nghauh ang a, chumi hnuah a siruk laiin kan thawk chhuak ang chu. Kan sai lo ngum khak ho mai mai chu kan phek phe len duai duai mai nga ti nia. Chu chu tha kan ti tlang em? Lalkhuai Luen an tih chuan a tam zawk chuan, Ekhai, tha tuk e, ti an pawmpui takah chuan Seipui khua chu rawl ral a bei turin thutluk nan siam ta rup mai a. Upa Denghluma leh mi pali vel erawh chuan an hma hun lo thleng tur chu an ngaihtuah rauh rauh a. Ngam loh chalah chil an hnawm dawn a ni tih an chiang viau mai. Hau chema ngei pawh chuan Keisata thusawi kha a hre chhuak uai uai a. Mahse, pasal tha tia a hming lo chhal ve ngat tawh ni vangin Engmah sawi chhuak lo mai zawk a ni. A ngai erawh chu a ngam hauh lo va. Umm, chuti nih chuan lo lam hna kan awl thawng tawh bawk a. A rang lama che chhuak turin kan pasal tha khuai le tlumtliran tlangval an duh zat hruaiin hma lo la se tha nge. Lalkhuai Luen an tih leh takah chuan, Ekhai, chu ai tha chu a awm chuang lo ve, tiin an rorel chu an duh tawk ta a. Tukṭhuan ei kham chuan Seipui khawtlang pawhin an pem thar hmeithai Darzoite in tur chu hmanraw lak chawp a saiin nula tlangval te chu an hnatlang luih luih a. Keisata pawh a ṭhian pahrima te in tur a ni bawk a, a vir buai ve hle mai. An ṭhian thumin tukṭhuan ei hmain ban tur thingtuai phei chu an lo pu ngah tawh a. Tukṭhuan ei khama midang an rawn thawh chhuah ve meuh chuan inchung tur khiang zo phul hmun a mi diphur tur chuan an ṭhian thum bakah Luai leh Ngarmana te pahnih nen an pali chuan an liam leh ta a. A ṭhenin chhuat tur leh bang tur mau puiin an lo chik tluar tluar a. Lengi te pawhin nui har har chungin tlangval te chu tuisik an lo sem ve a. Tlangval phawk deuh leh khabe sep thiam deuh ten Nula rual tui sem te chu an lo fiam vei rawl nen an hlim dar dar hle mai a. Tlangval rual hmun khata mau chika thu khawm te chu Pathlawi zang hang her liana kam liamah chuan an thum leh hak thin a. Nula rual bah sam leng siau siau a, an mawng her kual vel pa an an che kual vel chu Hrawk bawk kal rulh rulh chunga han melh rulh pah hian, Khawi veng nula nge tha ber ang le? Lalmual veng nuthlawi Rolian i tluk pha hi awm tak ang maw? An tih chuan vala tuai deuh te chu an nui bawk bawk mai a. Ni e, Roliani hi tlem a buh deuh leh kal bai deuh suih suih kha a ni miau mai a. Chutih mek laiin Zakham Liana mual veng nula hmeltha leh taima zing tui fim chuah phei chuan tumain an khalh theih lo khawp a harh vang. Dardini erawh chuan keisa te che vel chu mit la lek lek chuan a lo en ve thung a. Hnatlang an thahnem bawk a, zanriah chhum hun bawrah chuan an insak pawh luah theiin an khawr pum thei ta. Hrima pawh lawm hle mai. Zan lamah luah luh nghal mai an tum a. Chuti khawp chuan nula leh tlangval te chu hlim viau mah se, hlim ve thei lo erawh chu an awm tlat thung a. Hnam chawma karah hmeithai leh nghal in tur chutiang em em a an an buaipui ta chu an lo ngaithei lo ve hle mai a. Hmeithai bakberh chawm pangkara mi chenna tura A mak a mak a tamin han buaipui chu tiin Chawngkhuma chu a insawh tau nghawng nghawng mai ni. Zan a lo nih chuan Hrimate chhungkua pawh an inthar luah tur chuan an insiam mawlh mawlh a. Pu Laikungate chhungkua chuan luah luhpuiin Pi Darzo phei chu lawm avangin a biangah mittui a luang zawih zawih reng a. Tunah chuan Seipui Lalza ngaihna vang chauhin kan him ta. A ti chhuak hial reng a ni. Zachhungi pawh khawkhat nula fel tih taka nu ni a tlin zak zak hle mai a. Kawlthangpui lah chuan a ngaina em em mai leh nghal. Hemi zan pawh hian au Zachhungi bulah ka riak ve dawn tiin a hlim ve hle mai a. An pa thiante pahnih Keisata leh Chhawnthanga phei hi chu unau tak tak anga enin a ngaina hle mai a. A pasal hrima hnenah pawh, I thiante pahnih zet thi zawng mi dik leh rinawm, Seifate nun ze mawi vawng tun ni. Pasal tha te pasal tha chu an nih hi, a ti ve hial reng a. Hrima chuan an nu chuan melh zuk pah hian, Ni, thianpa keisa tei zawng. Naupang kan nih lai tang tawhin mi hi hum char char a. Vawiin thleng pawh hian ka tan a la inpe reng a. Harsat mang anna ka tawh changin min kalsan ngai hek lo. Tum khat pawh lentlang kan awm laiin khua tanga hla lo te khar zawl hmun kan tihah chuan rihnim rah tlan kan chang a. Chutih lai chuan vengchhak naupang pathum hi an lo kal ve a. Keisata chu a kungah lawn a, kei chu a hnuaiah ka awm thung a. Chung naupang pathum te chuan, Nang fahrah lu bawk kha engah nge kan savarah tlan hualah tak i lo awm? Tiin eng khawsawi set set lo chuan min beih rawn ta. Thianpa Keisata chu rang tak a rawn chhuk thlaiin chung mi pathum te chu an sawi sa tak tak mai le. An tap nasa te sin. An pathum pawh khan zu han hneh miah lo a mawle. Tiin Hrima chu a nui var var a. Ka thiana hi chu ka chhuang tak zet a ni. Han tih chhunzawm lehin chutia eng eng emaw sawi a an lo ti ti lai chuan Keisata leh Chhawnthanga pawh an lo lut ve a. Eh, Taia, khawiah nge maw in kal bo daih chu ni? Zanriah i lai ka sawi chian tehlul nen. I unaupa ten in an luah lut dawn a, leng chhuak su ka tih che kha. Pi Thangpui chuan lo ti hlak hlakin Keisata chu an nui suk a. Tlangval leh pa te chu kan inang thei hleinem le. Thil te te kan han ti lawk a nih kha. Tih pahin Hrima chu an siai suk a. Naupan lai tang tawha mi zein hre chiang tih taka Hrima chuan a kut tum lo hmuh zuau zuauin Keisata erawh chu a nui vur vur thung a. Thil hi an hrilh cheu ila fiamthu hian in tlak zo va. Tih pahin Pi Thangpui chuan thuk mai chu an thawlh sawt sawt a. Awi aw, Chemte. Eng aiah nge maw khawkhat pasal tha chu tianga han hauh chiam mai in tum le? Tlangval an nih ve hi. Hei a awm loh hlan pawhin kan lo luah lut thei tho va. Tiang leh zelah chuan an ni thleng thleng hi tih buai a ngai lo ve. An hah tawk viau tawlawm le. Pu Laikunga chuan lo ti ban chuar chuarin Keisata pawh an tawlh hnai sut sut a. A pu bulah chuan thut hmun remin, Thiana, i duhna lai laiah khan i mawng lo hung ve mai teh, tiin Chhawnthanga chu an melh zuk a. Chhawnthanga pawh chuan ni e tiin thut hmun chu rem ve ta. Kawlthangpui pawh chuan a u Keisata chu a ngai ve deuh ni tur a ni. A bulah chuan a tap ve rawt reng a. Eng emaw chen titi kaw chang sawia an thut muan hnu chuan Keisata chu an ding hluai a. Thian pahrim kan chhuahsan mai ang cheu. Kha ka nu te an awm tho va. Zanin chu Zawlbuk kai hma ka duh riau mai. A han tih chuan Hrima pawh tho hluaiin. Ni tuk e a, thiante u. Zanin chu ka la rawn tel ve hman dawn rih lo va. Nak zan atang chuan ka rawn tel ve thei tawh ang. Tiin a thiante pahnih chu luhka pui thleng chuan a thlah a. Keisata leh Chhawnthanga te pahnih pawh Zawlbuk lamah chuan liamin, Zawlbuk lam pawh an dan pangngai tein thawm a tha hem hem hle mai a. Keisata erawh chu a hma zana Zapela leh Rokawla te pahnih thusawi khan a rilru chu a luah hneh hle mai a. Engtin pawn awm se kha thu bawk khan a rilru chu luah leh thin a. Chumi zan chu ralvenga'n chhuah zan a ni lo bawk a. Khawi dang chhuak tawh lovin mut zal pah chuan Pathlawi Herliana titi chu an thian dun chuan an ngaithla a. Chumi tuk tuk thuanei hma chuan Lalpa Zaliana chuan a mualkil upa te leh a pasal tha rual te khawmin thu pawimawh tak an sawi ho va. Khaile, ka upa leh pasal tha te u, hetia kan koh khawm chuk chuk chhan cheu chu eng dang vang ni lovin kan fen ngo ho chungchang thu kha bawhzui ran vat a ngai dawn a. Kha an ni lah khan beiseina sang tak nen min thlir awm sia. Kan chawnghmun khua te vangin kan ngawi ta rih kha nia. Engtia hman lak chi nge maw ni dawn le? Nangnin a hun leh ni tur te han ruat teu khai. Lalzaliana chuan vaibel pak hlat hlat chunga an tih chuan. A ni tak e, kan fen ngo ho chungchang thu kha kan la bawh zui hauh lo mai tak a. Engtin tak chuan lo ngai tawng maw? Keini lah beisei loh lamah kan liam leh ta daih mai si nen. Nia, he thil hi chu kan ngaihtuah ran a ngai dawn a ni. Sial hausuk te ho chu kan phek phelen hrep ang a ti nia. Upa ral aia chuan an lo ti ve chuar chuar a. Awle, Pu te u, eng pawh ni se. Chutianga fian ngo ho tena min beiseina kan ti hlawhtling dawn a nih chuan inbuatsaihna hun te pawh kan neih ve ngai ang a. Bakah lo lam kan awl lai te lo ni bawk a. Duhdanah chuan ni hnih khat vel inbuatsaih nan hmang ila. Chumi zawh lamah Sukte Lal Mangroliana khua Sialhau chu kan hriat hem hem mai tur lah a ni. Pasal tha thang duhlan an tih chan deuh khawl takah chuan Keisata leh Chhawnthang erawh chu u zawk ten tam avangin eng sawi lo chuan kil khatah an lo thu ngawi ve reng a. Aw le, a tha e. Eng pawh ni se kan pasal tha te meuhin chutianga duh dan in nei nih chuan chu ai tha chu a awm chuang lo ve. Naktuk atangin inbuatsaih tan ula, kan inbuatsaihna te zawh tikah kan sukte ho buzawl thai darh turin kan chhuak mai niang chu. Chu chu tha kan ti tlang em? Awmze nei tak leh pawm nuam tak siin Zaliana chuan an ti dam thlap a. Upa leh pasal tha te pawh chuan, Ni e, chu chu tha ber ang. Chutiang chuan ni rawh se. Tiin chumi tuka an thurel chu an ti tawp ta. Tukṭhuan ei turin mahni lam theuh pan chuan an haw darh ta a. Seipui valrual te pawh Chawnchhim khua fen ngo ho te ngenna tih hlawhtlin sak tum a, Sialhau suk te ho beihna tur funpui an er pawh ni hnih han liam meuh chuan an duhthusam a tam silai hlo leh a mu chu an nei tawh a. Keisata pawh chuan a fei leh a silai thar chu an tuai hnumin Fungki beng muk tanin silai hlo chu a nei bawk a. A hman thiam em em fei chu an kawt kai lung tat ah chuan an tat hliau hliau in chutiang bawkin Hrima leh Chhawnthanga pawh an inbuatsaih ve nasa hle mai a. Chutih mek lai chuan Sabual pasaltha Khuae leh Tlumtlira te pawh an naute pathum hruaiin Seipui khua chu an rawn pan ve mek a. Tunah chuan Lengkhaw ram valh chin chhir liam tawhin Seipui khua nena an inrin a, Ngangiai lui an tih chu an dai kai tawh a. Aw le, naute u, kan kal ngat ngat tawh bawk e. Helai hian mawngte hungin vaibel zuk te an siam ila. Helai ai hmun rem hi a awm tawh dawn chuang em ni? A tul tak a leh helai hian ei te kan rel anga, kan inhnawh puar nghal anga a remchang phian ang chu. Ṭam chunga kal ai chuan puar leh law kal chu a nuam zawk e a. Chaw lova kan kal ngat ngat zawngin lenglen hun velah meuh zawng Seipui khawdai chu kan thleng tawhin ka ring. Pasalṭha tlumtira chuan han ti char charin Chulai hmunah chuan Sabual pasal tha rual te chu mawng hungin vaibel zuk te an siam ta. Ei te chuan rel zung zungin ei an rel peih hnu chuan an savun ip chu an hnawh puar ta. Ekhai, ka ṭam deuh tawh vang nge ka van kai chaw tur ni zawk ni? Duai tam kan ei chu le. Heti chuan kal pawh kan kal tha thei dawn em ni? Tiin Pasaltha Khuaia chuan vaibel chu an beng mawlh mawlh a. He khai, chutiang ni lah lo ve ku Khuai. Kan Seipui bakthak ho zawk hi lawm tuar tur chu. Seipui khawmi tu mai pawh saw, vawiin tlaia an zan riah hi an van kai chawkil vek an nih zawk saw. An mi pawimawh piang te a mal te te a kan phil nghauh nghauh tikah chuan An buai ve nak nak khawp ang le. Pasaltha Tlumtlira chuan han ti ban char charin Vaibel bank khat an zuk zawh leh meuh chuan muang chang lovin Seipui khawpan chuan an kal leh ta. Chutiang bawkin Seipui valrual te pawh an Lalpa thupek angin khawtlang mi nawlpui hriat si loh chuan A ral veng tur chuan an liam zan tin a. Zan eng emaw zat a pawl te tea an inven chhawk zan tin takah chuan Keisata te hun pawh a lo her chhuak ve leh ta a. An zingah hrima tel ve dawn takah chuan mi panga an ni dawn a ni. Thianpa, i hman tawh em? Tih thawmah chuan Keisata chu rang taka pawn lamah chuan chhuakin, Ekhai, thianpa, i va hma ve. Zanriah kan ei kham ve chiah ni, lo lut tawh khai. Tiin a lo chhawn vat a. Chhawnthanga pawh inchhungah chuan lut ve nghalin, Chhawna, hei nangni thian za ho hi kan khawtlang innghahna in ni chho tan mek chu nia. In nun hi fimkhur hle ang cheu. Naktuk lamah sukte ho bei turin inchhuak dawn niin ka lo hria. Engtik lai pawhin in fimkhur a ngai nia. Inhriat reng tura ka duh chu, kan khaw tlangval te lakah ngei pawh hian fimkhur ang cheu. Pu Laikunga chuan han ti charh charhin, a thusawi chuan awmzia nei ni tih chu Chhawnthanga chuan a hrethiam a. Aw le ka pu, i thusawi chu kan lo vawng reng ange. Tiin Chhawnthanga chuan Pu Laikunga chu an en vang vang a. Pu Laikunga hmelah chuan lungngaihna thuk tak inphum hai chhuah mai theih tur a awm si lo chu a hmu tlat a ni. Le, thianpa, kal tawi la. Keisatan an tih sup chuan Hrimate in lam panin an chhuak ta. Hrimate in an thlen chuan Hrima chu lo inpeih at tawhin Rei awm lovin an pathum chuan Zawlbuk lam an pan nghal a. Leng ṭin ar a khuang thliai thliai a. Valrual lengi te run sang kai pawhin duh tawk zai relin Zawlbuk lam chu an pan ta sang sang a. Keisate te pawh mahni lamah chuan mipui tiphawk lek lo zawngin an ralthuam te lahin an haw leh a. Zawlbuk tualah chuan innghakkhawm leh te tein An innghahkhawmna hmun an thlen kim chuan, Thianpa, nang chu lo kal ve lo mai ta che. Nupui nei tawh i ni si a. Keisata chuan Hrima melh zauh pah chuan han tiin, Hrima lah chu a ngaihdan a lo ni lo nasa mai a. Ekhai, ni lo ve thiana. Fa em pawh ka la nei hleinem le. He thil hi chu ka maw nihna chen awm ve tlatin ka hria. Chuvangin ka lo kal tho tho dawn a ni, a ti ve tlat mai si a. Han hnar mi nih tak si loah chuan Keisata, Chawnthanga, Hrima, Luai leh Ngharmana te chuan kawtchhuah lam chu an pan tlang ta a. Zan dang ang lo takin chu zan chu thli thaw vuk vuk mai. Thliin mau keh kar an chhem fuh chang a, lo ri chhuak vu vu thin te chu ni dang an lo hriat fo tawh mah ni se. Chumi zana mi rawh chuan a ruk takin an thauah chuan a man a. Pasal tha naran mai mai thisen a hrin ni lo Keisata pawh eng emaw tak hriat ruk nei ni awm tak hian a hawi leh zauh zauh thin a. A chang leh uluk tak chuan hmalam chuan melh vang vangin Eng thil emaw tak chu lo thleng tura ngai deuh a ni. Chhawnthanga leh Hrima pawh chuan an thianpa awm dan inthlak danglam chu an hrethiam a, an ni pawh an inring ru ve hle mai. Thiante u, zanin chu kan fimkhur hle a ngai dawn a ni. Tuma inthlah dah hlek loh tur. Keisatan an tih thawp sat takah phei chuan Luai leh Ngharmana chuan thil awmzia chu an hriatthiam chiah lo vangin Keisata awm dan chu mak an ti hle zawk a. Zan danga khawsak phung nen a inpersan ta lutuk chu an en hrek hrek mai ni. Tuman vaibel pawh zuk loh tur. In hmanrua kha hman mai theih turin keng ang cheu. Keisata chuan a ti leh ta tlat mai a. Chutih lai vel tak chuan an awmna atanga hla lo te an thlang kawn zawlah chuan Sabual pasal tha panga te chu thuin an che chhuah hun tur nghakin an hmanrua te chu an en fel sap sap a. Eng emaw chen thawm chhuah hauh lova an awm hnuah pawh thawm danglam teh chiam hriat tur awm chuang hauh lova. Thianpa, zanin chu a aite chin na ni mai lawng maw? Eng kan ti dawn lo a nia nge? Hriman an tih sa sa chuan Luai leh Ngharmana pawh chuan, Ni e, zanin chu boruak tha lo kan tawng dawn lo pawh nia nge? Tiin an awmna lungpui ngheng chuan khawchhung lam hawi chuan an thu awn diai a. Keisata erawh chu beng chhi karin hma lam chu ding takin a en a, a thiante chu kam khat pawhin a chhang lo. Chutah Ngharmana chuan a meitalh chu phawrhin vaibel lak kai an tum chu Keisata chu rang taka Ngharmana lamah chuan hawi pheiin, Nava, tuna kan dinhmun hi thi leh dam inkar a ni sin. Chumi chhung lek pawh chu i nghak thei lo em ni? I nghak thei ngang lo a nih leh kal vang vang la. Zawlbuk tualah vaibel chu va la kai tawh. An tih thawp sat chuan Ngharmana pawh chuan a thil tih tum chu a thulh chiang hle mai. Min hrethiam rawh pasal tha, ka thiam lo a ni e. Lo tiin a zak ru veng veng mai ni. Chutia eng emaw chen thawm chhuah hauh lovan awm leh hnu chuan khawvar hriltu Boar pawh a rawn pau leh ta al al a. Tunah chuan Keisata pawh a beidawng titih ta. Eng ti zia nge maw ni dawn le? Keimah hian min mawlhtu kha awm tlat sia. Nge nia ka ngaihtuahna mai mai zawk ni dawn? Tih te chu ngaihtuah rauh rauhin eng emaw chen an an nghah leh hnu khual a en chian hma deuh si. Khawchhung lamah chuan nu leh upa lam deuh chu tho tawhin Me an nun tawh ngei ang tih hun velah chuan an awmna thlang kawn zawl lai velah mihring an khuh kharh thawm chu an hre ta a. Chawnthanga leh Hrima pawh rang taka Keisata lamah chuan hawi nghalin Luai leh Ngharmana pawh chuan an hmanruan hum nghet nghal sauh mai. Keisata thil hriat ruk chu a thleng dik dawn a ang ta tlat mai le. An hotupa Keisata chu an lo la hre chiang lo hle tih chu an inhre thar uar uar a. Chhawnthang, kan piah deuh laiah sawn Luai nen khan tawlh phei ula. Hrima, nangni, Ngarmana nen khan thlang lam deuhah khuan tawlh thla teh u. Eng mi nge nih kan chian hunah thal kan thlah chauh ang. Tunah kal nghal ro le. Keisatan an tih leh sup takah chuan an awmna tur lam panin thawm dim takin an kal ta a. Eng emaw chen hnuah chuan mihring an phun sup sup thawm chu hriain Keisata chuan a silai cheng chu dim te chuan an kau a. Thawm lo chhuahna lam chu an tin kawh nghal atin. Chutih laiin Sabual pasaltha Khue chuan hma rawn hruai a. Tlumtira chuan hnung dawl ve thungin. An tum ber chu Seipui pasaltha te a mal te te a phil a ni. Mahse, an chet velna tibuai thei tur zawnga khawsan nih phawt chuan hmeichhia leh naupang pawh ni se zuan tum hauh lo va. Hemi tur atan hian khawhnaih te, mihring che vel hmuh theihna tura awm hmun khuar an tum a. Tunan awmna atang hi chuan khua hi a la hla deuh hret a. Naute u, helai atang hi chuan thawm kan dim hle a ngai tawh dawn a ni. Kan awmna hmun atang hi chuan kawtchhuah lungdawh pawh a hlat ka ring tawh lo va. Naupang sava veh pawh kar lova an rawn lang thuaiin ka ring a. Khawimaw laiah kan relh bo vat loh zawngin kan buai hle mai tur a nia. Pasaltha Khue chuan han ti supin, chutia an hmahruai ber a tawng takah chuan Keisata chuan an tum chu a hre chiang ta hle mai. Khualpang zin mai zawng an ni hauh lo ti a chiang ta. A lo rinruk ang ngeiin thil chu a thleng dik ta chat mai. Tuna an khawdaia inkulh tum mek te hi khawi khaw pasaltha mah ni lovin Sabual pasaltha te nih ngei a ring a. Chutah a hmasa bera kal fimkhur taka rawn kun chho them them chu uluk taka a silai chuan lo tinin Keisata chuan a silai chu an hmet puak ta dawt mai le. Keisata silai puah rual deuh thaw chuan Chhawnthanga silai pawh puak ve dawtin Sabual pasaltha khuai leh a hnunga kal tlangval pakhat chu paih ang thlawrh chuan kawngthlangah an hlawm thla nawk mai a. Tho leh tur awm tawh lovin an chat thla fel nghal der mai. Khatia silai an puah tak dur a, a hmasa kal an thiante pahnihin tluk tawp takah khan a hnung bera kal pasaltha tlumtira chu rang taka kawngthlang lamah chuan bawk liamin silai rikna lamah chuan a silai chu an hmet puak ve thawr a. Mahse, a ngenmu chuan a ngen chhuak lo a ni tih hriat tak hian a reh duk mai. Chu veleh hrim a fei ken chuan thlawk chhuak nghal zawkin kawng sir lungpui phena vah luh tuma pakhat bawk vak hriau hriau lai malpuiah chuan a kilh chat mai. Chu pa pawh chu ṭe rawng rawngin thei leh thei lo chuan lungpui phena vak lut thei hram a. Mahse, a chhak lam aṭanga fei rawn dawk leh zawk chuan a hnung zangah thil tlang hrawiin tho leh tawh ngai lo turin a zal hlen ta. A chhaka a naute zinga pakhatna tuar chiau vawng vawng thawm a reh takah chuan Tlumtlira chu a buai phat phat hle mai. Thawm dim takin thlang lamah chuan a vak thla hriau hriau a. Mahse, inbeihna mualah chuan silai riak ulh ulh hnu boruak a reh duk lai hi a hlauhawm lai ber leh fimkhur ngaih hun lai ber a ni a. Keisata chu awmna atang chuan insawn vatin Hrimate awmna lamah chuan rang takin a tawlh thla ta a. Thianpa, Sabual pasaltha khuai leh Tumtlira te ho ni ngat mai. Ka chiang a ni. Hrima chuan han ti supin, Thiana, chiang deuh zawka thil kan hriat theih nan a nung chung nge kan man hi a tul a ni. Keisata chuan han ti leh supin thawm dim tak chuan thlang lamah a tawlh liam leh ta. Hrima leh Ngharmana pawh chuan zui ve nghalin Chhawnthanga leh Luaite pahnih pawh thawm dim tak chuan an thlang lamah an tawlh liam ve ta. Zing lam boruaka an khaw kawt chhuah lama silai puak thuai thuai thawmah chuan khawtlang mipuite chu an lo buai hle mai. Daitam vate perh tum naupang rual pawh in lam pan chuan an tlan let dawr dawr a. Zing tui fim chuh nula te pawh hlauhlawpin in lamah chuan an tlan haw a. Chumi tuk zet chu awm ngaihna reng an hre lo. Hlauhthawnna chuan an khat a ni ber mai a. La leh upa te pawh Lalinah chuan chin ngaichangin an thu thap a. An pasal tha te zawk nge Vanduai atanga an hmelma te zawk tih chu an rilrua zawhna lian ber a ni ta. Zawlbuk a riak tlangval te pawh an thian ral veng te silai puak dawt dawt thawm avang chuan a hranpa inralrinna dar khawn sak kher an ngai lo va. Rang taka inperh tho nghalin an hmanrua te chuin kawtchhuah lamah chuan an liam zung zung mai. Chutih laiin Keisata chu an inkahna lai hela thlang deuh hrat atanga kawng chu kanin lehlam mualah chuan thawm dim takin a tawlh phei hriau hriau a. An inkahna lai zawn thlang tlema kawr ruam deuh. Hnahthia leh changel inpawlhna hmun chu a vak thleng ta. Tlem han tawlhsawn leh tuma hma lama an tawlh phei leh hlek lai chuan a piah deuha hnim che zauh chu hmu ta. Thawm dim tak chuan chu lam chu pan nghalin hnim che hmuhna lai chak deuh chu an hawi chho va. Chhawnthanga leh Luaia thlang lam pana an rawn tawlh thla mek chu hmuhin a rilru chu buai ta hle mai. Hnim che zauh a hmuh kha mihring a nih vaih chuan chak lama an thiante rawn tawlh thla mek chuan an hmuh ve loh zawngin thil pawi tak a thleng thei a ni tih chu chiang viau mai. Chutah hma lamah chuan thawm dim tak chuan tawlh chho hriau hriauin a hlauhthawn ang ngeiin hnim chetna zawn a thlen chuan lungpui phen chunga a thiante tin kawh vah mi pakhat chu hmu ta. Chu pa chuan a silai cheng chuan kau rapin chu veleh Keisata chuan, Thiana, i silai khan hmet puak vaih teh. I lu bur kha ka thlawh darh vek dawn a ni. An tih thawp sat takah chuan a hnung lam atanga tawng thawm lo chhuak phut avang chuan phu deuh zawkin a thil tih tum lai chu a chawlhsan chiang hle mai. I silai kha i dah thla dawn nge? A nih loh chuan ka kap dawn che nia. Keisata chuan han ti nawn leh salhin, Aw le, Nava, ka silai chu ka paih thla nge? Tiin Tlumtlira chuan a silai chu leiah chuan an dah thla a. Umm, khati mai tur kha a ni. Keisata chuan lo ti supin, Nava, a fawng chelh tui ni bawk a, i huai pang pang hle mai a. I ngam tak tak a nih chuan mipa fa chuan kut lawng ngat pawhin engmah hlau tur a ni lo asin. Tlumtiran an tih let salh chuan Keisata pawh han nui sukin, Pu a, hmanraw tel lo pawh hian ka hlau reng reng hleinem che. Nang beih nan chuan hmanrua hi ka mamawh tamin ka ring lo, a lo ti let ve sak thung a. Chutian inbiak lai chuan Chhawnthanga leh Luaite pahnih pawh an lo thleng thla ve ta. Ekhai, Thiana, kha in lo ching fel der tawh a ni maw? Ka rin aian huai daih chu le. Eng aiah nge ni a siruk la kan seipui khua chu rawn be an tum ve ngawt mai le? An vun hi kan lip filh pak mai dawn em ni? Chhawnthanga chuan han ti lung lungin chhak lam atang pawh chuan thawm a rawn awm ta. An inkahna lam pan chuan tlangval ho chu a rawn haw haw thla luih luih mai. Chutah Pasaltha Thangdula chuan, Ekhai, helai hi ruang pahnih let reng mai ka ti. Kan naute chu ni lo phawt mai a. Han ti lar larin chutih lai vel tak chuan an piah lawk atangin Hrima leh Ngharmana chu an lo chhuak ve a. Eh, kha, thiante u, Sabual pasal tha huaisen chu in lo man fel ta maw? Helai tlang thleng thleng min rawn um zui zel mai chu nia. He buainaah hian a bul tumtu ka ni angin he sabual pasal tha hi ka bei ngei tur a ni. Chu chu rem min tih sak hram teu khai. Hrima chuan han ti ngal ngalin, Nang hnam chawma karah fahrah lu bawk leh nghalin, Zadeng Lal ropui khawnbawl upa fanu te i lo tlan bopui ngam vei maw? Lo ngai tak rawh, nuam i sa rei lo khawp ang. I lu hian sabual khawsah lam chu a mawi ngei ang le. Tlumtlira chuan han ti ngal ngalin, E e e, a chutiang tea tawng incheh ngam vei chu ni. Kei pawh hi fahrah ve mai ka ni asin. Hetianga in en hrang tur bik hi kan awm chuang em ni? Khua nun duh taka siam vek kan nih hi hre ta che. Fahrah ni tur sa piang tunge awm ngai a? Mai mai che chuan i nunna hi kan kut a awm a ni tih hria ang che. Tiin a kut hrawl zet mai chuan Nalua awm lovin Keisata chuan tlumtir a hmaiah chuan an beng chawrh mai le. A tha chuan a hneh bawk a, tlumtir a pawh leiah chuan a hlawm nawk mai. Tho rawh, tih pahin Hrima chuan dim baksak lo chuan a chhip sam an ṭham tho va. Tlumtira luhai chu vai deuh ruaiin a meng a phut tawh mai a. A hnar aṭang chuan thisen chu chhuak zawih zawih mai bawk nen. Keisa tia amah rawn au lauh lauh thawmah chuan chhak lam chu hawi rual deuh ṭhapin, Hetah hian kan awm e, tiin Chhawnthanga chuan a lo chhawn vat a. Kar lovah Pasalṭha Thangdula te pawh rawn langin, Kha, naute u, in inching fel tawh a ni maw? Kha pa kha a nunna kha zuah rih teh u, thil zawhfiah tur kan la nei nia, tih pah chuan an nui vur vur a. Kal rawh hmelchhe pa, in thil tum chu i la sawi dawn khawp e, tiin Hrima chuan an chhuih zawt mai le. Nau chahai khatia mi tih mai mai tur ka ni lo asin. Nang ang mihring hnai sai lo lutuk khawih ngawt chi ka ni lo ve, tiin Tlumtlira chuan Hrima chu thip zet chuan an melh a. Tak zet che chuan le, tun dinhmun a i din tawh hnuah pawh i la chapo hle mai maw? Tih pahin Keisata chuan a tukhumah chuan an beng bu leh lawp mai a. Sabual pasaltha tlumtira meuh pawh a duh vang ni hauh lo chuan chak zetin hma lamah chuan a kat phei nawk nawk a. Upa Dengkhuma thusawi chu a hre chhuak uai uai mai. Hau Cheman anmahni lo beitu chu Keisata leh thiante an nih a sawi te kha a hre nawn awn awn tawh mai a. A lo ral hriat ang ngawt aia a lo palian mai le. A ral ve thiamzia chu mak a ti hle zawk a ni. Engtin nge hnung lam atang khan thawm nei hauh lova a rawn kal theih tih te chuan ngaihtuah rauh rauhin Keisata hi a hmel en a zuam ngawt chi ni dawn lo a ni tih chu hrilh nawn ngai lo chuan a hre chiang hle mai. Tha te te khan kal rawh u, thuin awih chuan damin inchhuak mahna le, tiin Keisata chuan a chhawm chho ta hnak hnak a. Kawng an chhuah chhoh chuan Seipui val rual te chu lo awm khup tawhin a ralthuam nen chuan an lo ther fur mai si a. Kha ka nau kan hmela chu in rawn hruai thei ta maw? Hei kan lo nghak thap mai cheu nih hi. Pasal tha Thangtawna chuan han ti lu lungin tlangval thenkhat lah chuan Enge maw le that ve nghal law law mai ang u lo ti lu lungin thenkhat lah chuan a hleh in hlep ral thak ang u an lo ti ve thung a. An boruak chu a sosang ta hle mai a, a rik in an ri hulh hulh mai ni. Awle, naute u, lo ngaithla lawk teh u. Engpawh ni se, kan mi man pa hi thi se kan duh theuh a. Kei pawh hian a dam ai chuan a dam loh hi ka duh hle zawk a ni. Mahse tuna kan tihhlum nghal mai zawngin engti tura lo kal ngen nih pawh chiang takin kan la hre lo va. Chuvangin Lalkutah han dah phawt ila, engkim kan chian hunah he pa awm dan tur hi chu Lal thutlukna a ni tawh ang. Tunah chuan insum rih teuh khai. Seipui val rual te kan ni ngai e. An tih dap dap takah chuan tlangval rual te pawh thu awi takin an ngawi leh ta. An mitha te ruang leh an mi man pa chu khawchhung lamah luhpuiin Ruang pali ngawt mai leh mi pakhat hnung khirh chunga an khawval rual ten lal in lam an panpui ta chu khawtlang mipuite chuan an hmu duh hle mai. An hnung an zui hul hul a. Veng tin atanga lal tual chu rawn pan khawm sup sup in kar lovah lal tualah chuan mipui an tlim ta hmur mai a. An tlangval te ruang zawn leh an mi man pa hmuh tum chuan an zi hulh hulh mai. Pa thenkhat thil intihre deuh leh thil ngaihruat thui thei deuh ten kil khatah an rin dan chu awihawm tak tak leh an zinga tel ve ni awm fahran chuan lo sawiin nu leh pa thenkhat phei chuan an lo awih leh hman hle tawh a. Nia, tiang tawk te te hi chu khawtin hian kan kawl vek a ni. Lalpa Zaliana chuan a ban han phar kak thuin mipui chu ngawi turin an zap a. Chumi hnu chuan mipui pawh an ngawi nghal duk mai. A vaibel chuan pak hlat hlatin a aw chu han thian a. Seipui khawtlang mipui ka u leh naute u, tukina kan boruak zet chuan min va thawng deuh vel e. Sawi nawn kher ngai lovin thil awmzia chu kan chian theuh hi maw? Hei, ruang li ngawt mai kan pasal tha ten khuan rawn luhpui ta chu nia. Pakhat nungdamin a rawn hruai haw bawk a. Kar lovah engkim chu kan chiang tlang turah ngai ila, kan lo muang sual ang tih hlauhawm hle mai. Cheka chekah mi kan inchan lo chauh chu nih hi. Nizan lama ralveng awm te kha tute nge ni le? He lamah hian lo chho teh u. Inhuaisen leh fimkhurna vang liau liauin he kan seipui tlang hi a la him chu nih hi. Lalbiren an tih chuan Pasaltha Thangtawna chuan hawi kual zak zakin Keisata chun zawng that thatin a hmu ta mai lo va. Mipui pawn hrilh hai hman lek lek tawh. Pu Laikunga pawh a tupa chhuah hun tur chu ral khat atang chuan lo thlir ve in. Chutah hnung lam atang hian, Heta i awm e an lo ti lung lung a. Mipui pawn ri nghal luih luih mai. Mi huaisen te u, lo chhuak rawh u. Tia lo au in keisa ta lah chu a zak tulh tulh mai si a. Tlangval ho karah chuan thu in, Mahse, bihrukna reng reng a awm ta lo. A dar a rawn khawihtu vang chuan Keisata chu muang chang an hawi chhuakin Pasaltha Thangdula leh Hrangdute pahnih chuan nui var var chung hian Nava inthlahrun pawh hian chin tawk a nei ngai e. He thil hi chu eng emaw vanga midang bel ngawt the a ni lova. Va kal tak ro tia nawr takah chuan Inthlahrung deuh takin luhka sang lamah chuan an chho ta. Ekhai, ka khaw tlangval huaisen teh u, in zam deuh em ni? Zam ah ta che u le, nangni vanga him mai kan nih hi. In huaisenna leh rinawm taka in hnainthawhna zar zovin, hei khaw mipuite chu kan la dam sen lul mai a nih hi. Lalzaliana chuan lo ti chuar chuarin. Vengthlang tlangval pasaltha Keisata leh thiante tiin mipui chu lawmin an lo au hulh hulh mai bawk a. Aw le, tunah chuan kan chin a la chian chiah lo vangin mipui chu mahni lamah lo inthiar fihlim phawt mai ula. Kan tlangvalte khan tukṭhuan bar hmain kan ral lu te hi sah lamah lo va khai ula. An taksa erawh chu sathar khamah sawn in theh liam dawn nia. Lalzalian an tih leh takah chuan mipui ho chu mahni lam theuh pan chuan haw darin tlangvalte chuan Lalthupek angin an mithah te ruang chu an sawngbawl ta. Ka zawhna kha min chhang dawn ang e. Ngaithla rawh, tun chiah ka zawt tawng che. Lulu lila chhuah fo anih chuan ka pasal tha te kutah hian ka dah dawn che a ni. Enteh, pasal tha, ka thu hi ngai rawh. Khawi khua leh tui ngei nia. Eng ti tura ka khua hi rawn kai ngawt nge maw i nih chu le? Tha takin min chhang la, i nunna pawh hi ka zuah mai thei asin. Lalzaliana chuan han ti charh charhin, Ka nunna i zuang maw? Chutiang vel mai mai a vehthlem chi ka ni lo ve. Min hre chiang lo a ni, Lalpa. Tiin Tlumtira chu nui vur vur a. Umm, a tawk e. Ka pasal tha teh u, in kut a awm teh se. In ti ti in ti ro u. Han tih hmuk pah chuan Lalzaliana chu inher ta vut mai a. Khawi nge, keimah aw? Tiin Thangtawna chuan tho thurin engtin tin emaw an tih ngial pawh chuan hma sawn hlei thei lo va. Pasal tha Thangtawna meuh pawh a beidawng ti tih ta. An mi man pa chu pasal tha naran mai ni lo tih pawh a chiang viau mai a. Ka nau, nangni tih chi ning ka hria. Tia Keisata chuan melh zukin Lalpa Zaliana pawh chuan beisei takin Keisata chu a lo melh ve bawk a. Chu veleh Keisata chu rawn tho chhuakin, Kan pu a chu ka mi ngaihsan zawng tak i ni. Mahni Lalte tana tiang khawp a rinawm ngam hi ni Lalte hian an mamawh thin chu. Mahse, helai hi chu a dan a dang deuh a ni. Tih pah chuan tlumtira thu thluang lai malpuiah chuan, Aw khaih tih pah chuan an rap hrual nawk a. Tlumtira pawh ek thawt mai. Ek khai, pasal tha. Khatiang mai mai an au chiam chu le. Kha chu ai te chhinna chauh a nih kha. Keisata chuan han ti leh supin. Chutah tlumtira hmai zawnah chuan kun hniamin chiang kek kawk chuan an en a. Keisatei chuan thu main thil a zawt dawn lo che a. A thil zawh piang dik tak ei chhang lo a nih chuan i lei hi a pawt chhuak ang a. Tawng leh ngai tawh lo turin a siam ang che. Han ti supin Keisata tawng chu zawi viau mah se, a lo ngaithlatu tlumtlir atan erawh chuan a ring viau thung a. Khaile, engti tura lo kal ngei nih chiah le? Chiang takin han sawi la kan lo ngaithla ang. Tia Keisatan an zawh chuan a hma ding pasal tha naupang tak, mahse eng emaw zawng taka zaawmna riau nei si chu han melh zawk pah chuan tawng lo ngawt dawn se. A sawi tawng khan a ti duh tak tak ang tih chu a ring bawk si a. Chutah Tlumtira chuan a aw chu han thian khurin, Kei hi Zadeng Lal khuai luaia Sabual tlang thuttu pasal tha ka ni e. Ka hming chu Tlumtira a ni. Lal thisen kai chhungkaw mi leh saiin hnamchawm nupui pasalah neiin nu leh pa te thu pawh zah zo lovin tlan bo hial duh ta se la. Lalchi leh Kuangte tan chuan engtiang taka na leh zahthlak nge a ni a inrin? Tiin Keisata chu an zawt let nghal a. Keisata chuan ngawi vang vangin, Thil ni thei tak tur chu ni ve reng a ni. Ti rilru rauh rauhin sawi mai tur chu a hre bik lo va. Chutah Tlumtira chuan han sawi zawm leiin, Khatia kan pasal tha hau che male a kawite kut in lo thlak tak avang khan kan lal chu a lungawi lo hle mai a. Chuvangin inkhua chu rawlral a bei turin kan rawn chhuak a ni. He thuah hian keini sabual pasal tha te leh upa te pawh kan len tlak a rual vak lo va. Keimah ngei pawh hi a duh lo tute zingah chuan ka tel ve bawk. Mahse, lal chu lal an ni a, an thu chu tuin nge hnial ngam ang le? Ka duh vang ni hauh lovin thupek avang zawkin ka rawn thawk chhuak a ni. Tikhan kan thuruk chu ka hrilh ta cheu a, in duh chuan min tihlum thei tawh e. Mahse hei chauh hi ka ngen duh cheu a ni, Lalpa. Ka ruang hian him pialin kan vangkhua thleng se ka duh a ni. Ka nupui fanau ten lungchim taka min vui liam theih nan Tlumtira chuan an ti chuai raih a. Aw le, khati zawng kha hemi then atana kan dah theih chu a lo ni leh ta a. A ngaihnawm thin ngat ngat hle mai a. Hmanlai pi leh pute hun laia khawtlang an inrelbawlna khauh tak kara hnamchawm leh lalthlah te inkar zau tak nupui pasalah pawh an inneih pawlh ngai meuh loh chungchang te a rawn tarlang a. A nihna takah chuan Sailo Lalte lalna kha a na ngat ngat khawp mai.